Chuan hei tunah hian cycle section random test neihna hmunah kan awm a tunah hian mi engzat nge test nei tawh? Mi sawmriat bawr vel an test an nei tawh tunah hian. Engzat nge chuan positive? Positive hi mi pahnih an awm tawh a. Chu kan dinhmun deuh chu ni mai tunah rih chuan. Section dang report hi kan la hre mai lo a tunah hian nikinah kan kal kual anga section dang report ngaihthlak kan tum leh dawn nia. Chuan hei Mualzavata section ah ka awm a an test na hmunah ka awm a hei hruaitute section OB te leh tracing team te leh medical team te an lo awm a. Tunah hian mi engzah nge test neih tawh? Engzah nge kalpui ni tawh le? Mi 81 test kalpui mek a ni. Tichuan engzah nge post hmuh chuan awm tawh em? Positive hi mi pasarih an awm tawh. Mualzabata section hi tun dinhmunah tlem ber dawttu an la ni a, positive nei lai kha mi pathum an nia, vawiina pasarih hmuh belh nen mi sawm an ni dawn tihna a ni. Vawiinah hian chhuak tur an awm mai thei bawk a. Chu erawh a detail erawh a tawp lamah ngaihthlak kan tum dawn nia. Vawiin February ni 25 2022 Kawrthah khaw chungah Covid hri kai an tam zel avangin Medical team lamin random test neih a tul e tiin hma lak a ni a tichuan vawiinah North Branch huam chhung chin ah test nei a ni a. Video hmasa lama kan lo sawi tawh Kawrthah CHC Ambulance kawl lai Mamit lama lak chhoh a nih hnuah Kawrthah ah random test nei a ni a, positive te inhmuh belh zel a nih vangin vawiin lam random test na ah positive te 4C a hruaina tur motor mamawh a ni a. Mi inphal te lo langin Pu Lalawmpuia Khiangte, Vanapa Section Financial Secretary ni lai chuan Tlawmngaiin positive te hi 4C lamah a dah lut ta thin a ni. Kawrthah North Branch huam chhung chin ah test nei a ni a, section tinah hetiang hian test nei a ni. Saikuti section ah mi 600 an in test a, mi pahnih positive an awm a. Ropuiliani section ah mi 60 test an awm a, positive sawm an awm a. Vanapa section-ah mi 70 test an awm a, mi 25 an positive a. Mualzavata section-ah mi 27 an intest a, positive 16 an awm a. Tichuan, tuna kawrthah Covid 19 dinhmun chu hetiang hi a ni. Hri kai tawh zat mi 436 an awm a. Dama chhuak tawh hi mi 331 an ni a, vawiinah mi pariat damin an chhuak a ni. Tunah hian test an zo fel ti tih tawh a, test na hmun rawn pan thei lo tlem an awm a, chung chu kan medical ten an pan mek a, chumi tih loh ah chuan test zawng zawng hi mi 553 an nia, section zawng zawng test report ti chuan positive hi mi 52. Kan nei a, test percentage hi 9.4 bawr vel a ni. Positive hrim hrim a chu kan inhmu chhuak tam a, test atang erawh chuan percent chu a la tha pakhat ve viau chuan kan hria. Duai tam erawh kan inhmu chhuak a, test hian awmzia nei tur a ngai phawt ila, restricted area kan nih hi awmzia nei takin kan hmang tluan thei ang tih beisei phawt. Ila a tha ange. Heng ho hi kan 4C team te, medical team thenkhat te leh contact tracing team te an nia hei kan zo hlim deuh nen inkhawm nghak khawm lawk a ni. Tichuan a zavaia test zawng zawng hi mi 578 an ni a, positive mi 53. Tichuan tuna hri kai mek hi mi 106.